Klirtute chibele vekule hole tun trunga chuan kumin kumsang ni som ni palian ti chua vai film munom zet mai nu chuina lampang an uisipin kandetum ti chu kan thlir ho vele dorani film tir bera chuan ko tayem police station na lo langa ruwa chu tla chercherin otorik sotang chuan sub inspector anan chu form halloween ron tlan luta police station na lo omte chuan ani chulo melin an rel le ngal lai mai ani chu suspend lai ania chuti lai chuan police pakhat hi ron kalin anan chu haron mu vele chuan ron pan ngalin khoilama nge a post ti zota sub inspector anan chuan tunari chuan posanei lo thualo shil anan chuan tuna chuan chuti lai bial tu sb chuan a koti asoya chu constable sub inspector anan nena chuan helai local lewang hin kalom hle mai iron service le nuwa salut masaber tur chekan iwain kalomani teina salut zui ruwa sur cherchera chuan sub inspector anan chuan angai tuamuk ti hriat hle mai hun kalto lo langin sub inspector anan chuwain bual zo chia athom hnote hain ain khui uluk hle mai anna kaldonani apa chu police alo tang ve to thina chuwang chuan apa chuan sub inspector atlina wangin alom pui ve hle ti chuan sp office lama ani chu anna thar tran turin akal puita ti chuan sp office han wathlen chuan ani chu a post tur lama chuan an kalpuya chulai post na tur chu ko tayem police station ani chu khuale che vela chuan ani chu police lalber ani angin khu chu aveng uluk hle maya chung lai vela thil sualan ti ruk te chu aman theye me maile ngal chu tiang ani wang chuan aven himna chunga ko tayem chu aral muang hlea dor sang te chu en kual velin chunga chuan mi pat mai chian na lampang ti lan na video te po chu aman thrina tinan khuwa chuan mi poimo tak anga an ngaya wangin tournament te po chu akiko ve zau zau thrina ni a area chunga chuan miti model an om chang point ani chuan a pi hlak mai zela chutiang te ni wang chuan chung lai vela mi te chuan ani chuan hlau hle a area chunga chuan rem na le muan na a om reng mai adulo zonga chete chu na takina soi sa thina amai ro chu dik takin ro rel thung a area chuan sa kho sang omin christian te po an tam hlea chu ho po chu thamuang takin a area churan cheng ve ni a duty ati train a hnuemi te point an za ema soitoangin chulaya chuan rem na le muan nain kin ni anei me lo ani chutiang ani mek lai chuan tu kha chu a office lai hian mathan le papakhat hi an lo kala an ni chuan an fanu lovely mathan bo thua fir an ron zia tira lo ni anan chuan engti zia ron kal tamai nge an ni na than te chu azota mathan chuan a fanu chu nimin lama a college bang aron ho tlai deuh ti asoya tun hun thlenga an la mulo wangin le a omna turni oma an rin te po an zon vek to hnu po an la mulo wangin police te hena an ron report tamai ti asoya thil thlen dan tele an zon dan te chu mathan chuan soin sub inspector anan chuan uluk takin na lo ngai thlak sak ti chuan thil thlen na mun ni oma ngai te chu en fi turin sub inspector anan le anaw te ba ka mathan te thian dun po chu zipa chunan chuanga ti chuan ba satranga aron chukna thin kunjapana dora chuan an vakalta chulai chuan kunjapan chu halo oma kunjapan chuan ba satrang chuan lovely chu aron chuk ngai ti soya apa hnena balhachi akol to thu hril turin kunjapan chuan lovely chu lo hril nge ni a dor bula chuan an bulloka home college student pani te an om ve thu kunjapan chuan a soya chutianga soilai chuan an kalpui pakhat chuan an ni so meche chai an hrat ema an rin hel om rio ni ati in sub inspector anan hnena chuan a lo hril chuti ani chuan chung home college student pani te chuan lovely mathan chu an manin an that zui taim niang le chulampana an kalai chuan sub inspector anan chuan angai tuana chu sorbingin thil thlen dan tur ni om te chu hangai tua chung zirlai pani te chuan lovely chu an zui ni nangai ti chuan chung home college student pani te omna an in lampan chuan an kal tange ngea chulaya zirlai te chu an man thap hiar mai ni an zawaya an man nuwa chuan kunjapan an hena chuan tu tenge lovely mathan chu zui tu tin an zota ani chuan zirlai pani te chu ol sam teina kok chuak tamai reng ani police station a chuan zirlai pani te chu han dop tranta an ni chuan lovely chu an zui ngai thu an soya amai ro chu an that lo ti an soi ve thunga niktak chuan police te chuan an ni pani lo chu rin hlel tur an sheri lo ani
police dang lo om ve te chuan han vo deuh hlakila anin puang mayang tin an lo soya an lo ti thai pa boka ma se zirlai pahnih te chuan an thu soi chu an thlak du chuang reng lo anan hna chuan zirlai pahnih te chuan Lovely chu an zui ngai tian soya an bula lo kal tura an som thu te po chu han soi amai ro chu ti anin bak kai lai tak mai chuan sanga zur pakhat alo kala chu wang chuan Lovely chu an kal sam tian soi sena an ti mai constable chuan sar kan vol lak donem ni a han ti chuan anan chuan angai lo ve pona mi dang an om ve si alo tia anan chuan zirlai pahnih te thu soi tang chuan an ni chu an ni lo mai thei ti chu angai dan an le ta ani nge yang anau te chu pona chuan hroi chukin mathan hna chuan ni danga kalna thin an em ti na wazot ta zoka Lovely mathani pa mathan chuan ni danga chuan Christian sako pui thiam father hna akal thina ni danga po akal fowa voina ero chuan akal thu chu kan hrelo alo tia tiang ani taka chuan constable uthup chu Lovely room lo va en fe turin anan chu na tir ta reivak lo nuwa chuan anan chu Lovely room a chuan ron kalvea aru chu han en fe velin Lovely chu Christian ring tu thatak mai ani ti a hria diktak chuan nana po tana dum hialani amaro chu anu le pa chuan an phal sak lo mai po abung ro te chu han en fel velin thilrin hlel om om chu a mu chuang lo mun sang chu an dap kuala Lovely ruang chu khoya mo mi nan thuk ru ni mai thei an ti wangin nim te chu han sam chin chiama Lovely taksan zongani then khat chuan tuilama an lo zong ve boka chuti line me che police then khat chuan Lovely unau te chu thu an lo zot fi ve boka abialpa tamayam ni ti te chu an ngai dan ania ma se unau nu te po chuan ngai zonga nei o man hriat lo thu an soya chu mai ba ka father hna lo chu na kal ngai lo tian soi an tu soi dan vela tang chuan father ina lo chu na kal ngai lo an ti boxia ananari ru chu buai ta le father in chu vadap mai turem niang ti chuan anan chuan mathan hna chuan father an ti chu ama choina chengem ni ti na zota ma se mathan chuan ama chuan pathuman ni thina pakhat athitoa pakhat hi an transfera tuna chuan father pakhat chom to aloti chutiang ani chuan chu father chu thuzo fiang nge anan chuan atumta chutia lo zo lai chuan chulai muna Christian then khat chuan an thu soi chuan lo hria an benga verta zak mai chulai muna chuan Christian Paul ni an oma kurlesi an ti le pakami san ti te chuan nia anin rma anin kara chuan buena hat suak fo thin ani tuna an father an soi chu tuna mathana te tello na lampang zo kan ni le ngala chu hun rem chang chu chuin mathan chuan police te adopt tir do nan niang ti chu le lampang ho ngai dan ani anan chu father ina chuan kalatuma ma se constable uthup chuan kallo turin angen zui thil om dan te chu hrilfia anan chuan kallui tum miau si chu wang chuan uthup chuan ti thei anei lova apu thu zo mai lo chu ti ngai na ha se to big lo motora chuan a zui lut ve tange ngea father om na lampang pana an kal lai chuan chulai vela khotual mi te chu an loin pun khoma anan le nau te chuan father in chu an lu turani lo ti chu berani tamau mai Christian Paul ni te in epna wang chuan athil chui chu anan chuan ti to patum chung lova an mani chu anwai phei mi maya an nai la chuan an tam ne em mai boxi chutian buai lai chuan inspector chulai bial tu chu garon thleng ta hlau maya an ni chun ron pui thei ta ni chulai inspector chu anana chu na lom lo hle maya achan po thil thlen dan chu a hriat chian to wangani chu father ina chuan lu lo turin chu inspector chu na dua uthup po chuan sarga hrila lom thua zom du lo ani kha halo ti ve chuta inspector chuan anan chu a han kam khat deuh hlaka nangma hlong nai du wangin nangman hmalak lo tumani mo ati zuya chuti lai chuan mi puite chuan ruangan mu thu chun ron soita ruang chu han la chuak ta sai pa hian alo in thuna tui tranga an po chuat nuwa sai pa han hong ta chu Lovely mathan chu thin an charta ni tu ti hlum nge ni tang le apa chu trap ko win sub inspector anan chu na khongai hle ti thei ero chu nei bigri silo chuti line inspector chuan zirlai pani te kha halo dop ngat boka kuta thlak hrepa inspector anan chuan engma ti du lovin alo ngai thatop mai inspector chu ron chuakin anan chuan anni pani hi anni lo mai thei nidang po anni mai the ani ti in inspector chu lo minatuma ma se inspector la chuan father lo dop chu angam der boxi lo father ina lu chu angam thak lo chung lai vela
Christian Paul ni te chu lau ani an nu chui na po chu inspector chuan DSP Alexa Kuta sorkarina da ti asoya chuti lain police dang tenen chuan anan chuan chulai vel map chuan lo zir chiang ve bok ti chuan ama chau chuan bike chuan tlan chuakin lovely ruangan hmuna te chung lai vel map azia te chu en fui velin chung laia pangbal hmuna te chu na han kal kual vela tual that tu ni thei om te chu a chui kuala ruangan hmuna ni om tak te chu a hmua chung thil zong zong chu uluk takin a chin chi avek mai atuka chuan DSP Alex churon thlengta inspector le anaute ho chuan an lo hmuka chumi hnuwa chuan Alex chuan sub inspector anan le constable uthup te chu pona chuk turin atia an chu tak hnuwa chuan inspector hena DSP Alex chuan ami man pani te chu anaute an ni thu le pakhat po chu hausa tak mai an ni thu asoya chuwang chuan an ma ni ni lo rin hel dang man turin inspector chu hatia chu inspector la chuan DSP Alexa thu chu azom mi mai zirlai pani te chu chua zalen nanita DSP Alex chuan ama a Christian Paul ni teloin ti buena chungchang chu a hrevek towa anna thil ti dan te po asia chuwang chuan chu investigation team atang chuan anan chu the chu aril ruka chumi chungchang chu inspector hena po chu na hril anan chuan la hre hek lo le thil thlen dan te chu DSP Alex hena chuan hril fi atuma ani la chuan thamlo fein kangai thalom soita che tin midang kianga chuan hril mai turin atia ma se anan chuan ruma chuan hruailutin thil thlen dan tur nia angai te chu asoya hun pakhat arin hlel lai chu forensic expert ten enfi se adu thu asrila anu chui chungchang te chu anan chuan thanem ngai tak chu na hrila ma se Alex chuan enga ma chu na ngai silo ani chuan mi hausa te chu a hlawa Christian Paul ni te po a hlawa tuemo poisoi lo man mai po chuan nialo anan chuan ruangan hmu na le anrin hlel te ho omna a han chui a han chuin puithiam omna tang chuan a om khan ber ti soya ma se DSP Alex chuan a tham lo hle chumi hnuwa chuan wifing chu hruain wifing chu lovely anan puan chu hnim tirin a kalna turo mang te chu an chui tira wifing chuan chui zelin ani po chuan an zui ve zel bok wifing chu kal zelin puithiam ina po chuan a ba uwak waka DSP le inspector chun in mel ral mai wifing chu aba uwak wak hnuwa mundanga kal leta ti chuan kal zelin naupang tual chai olo om nai hian avakala chulai hmuna chuan ui chu baule tawak wak mai chuin chu Sahadevana inania chuin atang chuan wifing po chu kalson leta ti chuan police te chuan an zui zela ti chuan hun pakhata chuan an hu chui chu an hlota ui po virkula mason naum talawani chutiang ani wang chuan sub inspector anan chuan DSP Alex bula chuan aruaman na te chu hashil lea ma se DSP Alex chuan itel ve hlene police station alo om turini kha atia police station lama let le tura ati hnuwa chuan chicken biryani plate ni lo lamang che ti in constable te tir lo chuan SI jok chu tir ta ne police station lama chuan DSP Alex chuan Sahadevana puan bo chu halo kenga chumi hnuwa chuan anan nena chuan file chu the phein Kamini khan puithiam chu ina om lo reng renga zingdar somatain tlailamdar ni thleng mundanga akal de ani tin tifuin ti mel deuh chuan anan chu abia chumi hnuwa chuan thamlo fe bein ala hau hrep zui le ngal DSP Alex chuan Sahadevana puan chu haron lecture ka sanga zuar tu tele midang ten hena chuan he puan hi hmainin huto thinem tin an zota sanga zuar tu chuan huto thine Sahadevana lo phome kani haloti Sahadevan chu rin hlel zinga tel toem tian zo chuan ani chuan o tel toe han ti ta ti chuan Sahadevana te na chuan vakalta Sahadevana hena chuan apuan chu ron la turin an tia ani chuan ni hni liam ta abo thu police ten hena chuan alo thrila chuta chuan police te chuan ani chuan kan hrui chengai ni an tia ani chuan enga timo tin alo hniala chuti alo hnial deuh ta ka wang chuan police te chuan a han nuai deuh hlaka ani la alo trang ve bok nen man ni kha hadu lova ma se police te chuan an tam hne ema wangin Sahadevan chu police station lama chuan an hruai vele ta ni chutia Sahadevana han hruai ta ka chuan SI anan chuan afapa chu awaina a khongai ru hle tual that tu ni theina hresilo ti chuan police station lama chuan Sahadevan chu han dop tranta ani la chuan ka that lo wa ti zel boxi in puan tura nei miolova a tha dan te zon ma sila
ani chu a in puang chung lo Lovely mathan vuina lama chuan anan po chu haron kalvea aril ru chu akal thui hle tual thatu ni lo an man ni na in hretlat ani chumi zan chuan police station lama Lovely mathan pa mathan le athian pakhat chu hanron kala mathan chuan chupa chu Siras ani thu le transport driver ani thu chu asoya Sahadevan chu anau pante ta tanga alo hriat to ani wangin an chung ko chunga chu tiang chu ati thei a ring lova afanu thatu ani chu a ring hau lo ani amai ro chu DSP Alex te chuan an man to miau box si chu ti lai chuan sena chu abula lom ve boka Siras chuan athil ton chu ha soita dar khat nulama ani chu aron ho thu le Lovely chu pastor quarter pula a om thu chu ha soya puithiamina chuan alut ngai ni na hriani chutiang ani wang chuan Lovely mathan pa mathan chuan a case chu chui chiang le turin SI anan chuang nge na tual thatu dik tak jong chuk turin atiani chutiang ani wang chuan anan chuan sena hena arukin i chui thaleng miang atia sena po chuan tereng mai ka puyang che haloti ti chuan forensic sergeant hena chuan vakalin an tual thana chui chungchang te chu asoya aruka midang ta hriat lo a chui adu thu a soita ka chuan sergeant chuan meche pakhat chu awabia Sahadevan ate room an enfiak han thil mu chuan neim tina zota chu meche chuan engma an mu chu lo thu le Sahadevan chu tual thatu ani ti an proof mi lo thu lo soya an soidam huna chuan engma finfiana mumal tak an zong hu hau lo si chu tiang ani wang chuan forensic sergeant po chuan anan chu lo pui a in huam ta em maya tual thatu dik tak chu man na tu ve thawani zan kha chu ru chu puithiamina chuan ron kalin puithiam kongkhar chu aron karchia in chunga chuan ron lut ruin ruwa chu asur bur burawangin puithiam chuan a thom chu a hremai lova masena kina chuan thomaron omdeu taka chuan puithiam chu ron harin misul chu aron zuya mase thil hulak tur anei vaklo ani nge yang puithiam chuan police station lama a report ve hau lova ti chuan atu ka chuan puithiam chuan mystery chu ko win kongkhar te chu ha siam thatira police nena a report lo chung chuan SI anan le nau te ho chu aina chuan ron kalve tani SI anan chuan misul chu manin puithiam hena chuan ron hlana a thil ruk engkim po chu an mulet vek thu ron shil airfield pastor a nilo puithiam chuan police nena ka report reng hle ne malotia mase anan chuan hei misual kan man toa chuwang chuan in hi kan enfiangai ni tin forensic sergeant chu in chung enfia tur chuan atita puithiam po chuan an hial thei tabik lo chung lai vela mi te po chuan puithiam ina ru lu mio wangin engma anti thei tabik lo ti chuan police tele forensic expert te chuan puithiam in chu an enfia trantani chung lai vela Christian te chu ron kalin enge thilom ziatina ron zota puithiam ina chuan ru lut miawa an tan ti ngai na lo forensic expert te chuan in chung chu uluk tak chuan an enfia tranta chuti chung jong chuan puithiam chuan engma alo ti lem lova zam mel po apulova lo hnial po tum lem lo alo enve top mai ni rei fe huran man nuwa ina tang chuan chuka SI anan chuan chung thil jong chu SP Rajagopalan hena chuan akal puita feka investigation midang te hriat lova ati na file jong chu a hlan vek mai SI anan chuan thil thlendan jong chu file chu na lo ziak uluk hle mai boxia SP chuan lo thei lovin chu thil chu ain fi ngai ta ni chung thil jong tin hu chuan police te chu puithiam ina chuan ron le ta puithiam hena thil thlendan chu soin puithiam chu SP office lama chuan an hruaita ma se thil ti su tu chu puithiam chu lo ni hau lo mai an nu chuina lama khan me chi sam kala ran huwa chu wang chuan Lovely u nau nu chu han rek chuak ta thilom dan chu hetiang hiani amma khan puithiam u nau pa fa pa chu an ina chuan ron thlenga chupa ron thlen nu rei lo te a chuan puithiam chu office door turin mundanga akal chumi zan chuan puithiam lai chin chu aina chuan riakin me che pakhat nen an riak duna chu tu dang ni loin Lovely u nau nu chu ni ani chu Ramaya Medical College Bangalore le khazirania ruangan the thang na bul le monastery bula an sam mu te chu Lovely u nau nu blessi sam ngai chu ni ti an proofa chulai chuan mi pasampo an mu ti anan chu na soe puithiam lai chin ming chu Daniel ania a ming pun chu Deacon Nathaniel Johnson ani
deni chu emakula lo college zirlai ni in puithiam ni mai tura orden trap to nia chu wang chuan ta chuan mei chikop chu arem lo kotayam bishop house lama puithiam kal ran chuan ani chuan blessy chu halo mutpuya chutia puithiam ni mai turin mei chia mutpuita chu thil thiang lo anga ngai ni anni panhila chu anin mangai hle mai boxi aruk chuan aloin kop char char mai lo nia mase tu ka chuan lovely chu anina chuan ron karin blessy le deni te chu aron mudun tamai si lovely re runal tuk chu atrap trepa atlan su tur chu blessy le deni te chuan andanga in chua chuan an pot lut zui bong hute se maron kalawang chuan ani chu au chu kang ti lawin in chua chuan pot lutin deni chuan lovely chu halo chela aka chu lo hu be saka blessy chuan midang hne na engma soilo turin a unau nu chu halo ti ve char char mai chuti line deni chuan lovely chu rek petin au chu lo hlau ema bong hute semla chu aom review mai boxi chu wang chuan deni chuan lo rek ngat ngat maya tipal thil thuin deni chuan lovely chu a rek hlum ta ni chutia denian lovely lo rek hlum tak sia chuan an pani chuan ain mel tareng maya eng tia ti nge niang ti nain rona lovely ruang chu chutarang chuan pai bo mai an ril ruk ta ni a ruang chu thleng sil na hnuai chuan an da phota chuti line blessy chu an ruang paina tur mun en fia turin pona chuna vachuka in lama zan rian ei lai po chuan blessy chuan a unau nu lo holo chungchang an soiwang chuan aril ru a ha to hlea aruma te chuan omin atrap kau mai zana lo ni chuan arukin na chuaka ti chuan zan rei khama chuan blessy chu pastor quarter lama chuan kal leta akal konga chuan sa devena puan pho chu muina ruwa sahib chunga chuan lovely chu han da luta sa devana puan po chu chulaya chuan da ruang chu pai turin in chunga tang chuan la chuk ta ni ti chuan lovely ruang chu dani chuan apua anua chuan blessy chu ron kalve bok ruang chu ariema wang chuan dani chuan kong laka chuan hnuka aput ringot chuan aput thleng zo lo ani chuti a hnu na huma te chu esai anan khana lo mu lo nia ti chuan rei fean be hnuwa blessy le deni te chuan lovely ruang chu tuya khanan pai thei ta ni chumi hnuwa chuan puithiam chu hruain emakula law college lama chuan kal le ta chutarang chuan deni chuan va hruai chuk le ta ni ti chuan deni chu police station a chuan an da chulaya chuan a thungoi karma ni ei turte chu sena chuan a va pe a ma se deni chuan engma ei du lova engma po soi heklo atu jing khualo war chuan dani chu police station atang chuan hruai chua court lama hruan ril ruka christian pol te chuan har sanna an siam the wangin sp chu SI anan chuan a hril thlap mai ti chuan motora chuan dani chuan daluta court tual lama kalpuian tumta ni kong laka chuan mi puite chuan har sanna chuan lo siam ngeya amero chu court tuala chuan an hruel theng thei har satak chuan court tual chu thlengin stepa chuan anan chuan a chho puita mase court chunga an lu don lai tak chuan deni chu tal phutin an laka tang chuan a tal chuk ta mi puite chu an tam em box siwang chuan police te chuan an pha tamai lo ti chuan a chak theang berin deni chu tlan chia police te po chuan an zui ve ngal bok deni chu rel ko a chuna ding ta chat maya police te chuan va hmuma sela an chan man talo rel chu ron tlanin deni chu ron chil hlum ta ni esaya nan chuan poyeti hlea akuta ommani boxi amo phurna liu ania ain rin mai na ni kha tlan chu ka ni si mi puite chuan deni chu esaya nan le naute chuan an ti hlum ni nan ngaya kongten zo thul chutiang te ani tak nu ewa chuan deni le thian te pathum chu an suspend ta chung thil zong chu hun kal to thleng chu nia tunai hian SI anan chuan chung thil thleng chu angai tu chu ka thu thlenga chuan lo thu khong reng mai rosur te lo ziom ta ka chuan SI anan chu SP office a chuan lu ta SP chuan thil ti tur hau tak zet mai an ni chu lo tuka ama ba ka naute constable Kapir Hasan Chandra Senan le KR Sukumaran te chu nu chui tur hau tak zet mai alo hril ta ni chu thil chu an chui chuak the ani chuan an ni point an hnangai an zom le theyang ti tiama
Lovely mathan case an chui chung cha khan an ni chu an digani ti SP chu na hrechiang hle aruk tak chu na trana ma se politician te anin nam hnoi miwa wangin aduangin ani chuan mala thei bok silo chu wang chuan chu case how tak zet mai chu anan te chuan chui chuak sela mi puite hmuwa an mark a thale zul dong ti hriat chin wangin an ni chuan chui se adu ni chu a case chui tur chu Sri Devi murder case ania kumruk zet liam ta thil thleng ni in nu chui pol ni te chuan an lo chui hlo cham to Cheru Valley khu a thil thleng ni in nulala nau pang tak mai Sri Devi chu tha ania ma se that tu chu tu man an chui chuak theilo ani ti chuan SI an chuan anaute ho nera chuan thil thlen dan chu hawa reporta an nu chui tur chu kumruk zet liam ta thil thleng ani wangin a chui po a hau tak hle don ti anaute nera chuan a hrilbok a mai ro chu an chui chuak the ni chuan an ma ni diriam tu te chuan za takin an salut thei don in na soivet lat mai ma se an zinga mi suku chuan an thu chu nial tlat maya karon zom velawng chu SP game mai ani hi kan chui chuak thei chung lawang hatia ma se SI an chuan i local ve ngai turani chuti ni lo chuan SP hena chuan nangman va soi mai ro ati ta si suku chuan lo thei lo in an pol chu zomangai ta Cheru Valley khuwa chuan tlangau ron au lo maya an ni chuan nu chui pol an kal le dona tu man lo troyom lo turani heng misual police ho hi tu man lo pui lo tur ama point nu chui na konga kan mi le sa kan khuwa mi te an vo hrepa then khat phei chuan in ti hlum pha hial ani kha chu wang chuan Sri Devi tual thana khesa hian tu man mi pui ten kan police te tho pui lo tur a ron ti lo mai 2 minute chuan mual in khom an buat sai don ti ron soi boka an khuwa VCP ho chuan police te chu lo tho pui lo an rel ta ne SI nan le nau te ho chu khuwa chuan ron lut ve chia chu tiang bo ruak chun tong hal chu ti an mani do tura mual in khom ko mewa Cheru Valley khuwa mi te anin pun khom thu an hriat ta ka chuan la deuh taka tangin SI nan le nau te ho chuan an thlir thap maya an ma bak hau tak tur zia po chu an hailo ne ma seng po chu ni sela an na ni miwa wangin an tran chu ngai si chuan program a chuan an khuwa an mi za ber mai state award polo dong to sadan an dan chuan thu soi ve boka ani po chuan police te chu thopui lo alo tia an VCP po chuan police te chu thopui lo zai rel turin mi puite chu ha nor boka ni mi puite an kalpel nuwa chuan SI an nan le nau te ho chu police head constable pension to Ravindran Naira in lampan turin naron kala a in an va thlen chuan an na tho tur chung chang te chu an va soya ani po chu police alo tran reng to wang chuan an ni chu alo welcome thal he mai khuwa mi ten police te an tho pui du lo chung chang chu ani po chuan lo soi ve in a om ve reng ani police local ma sa te khan khuwa mi te an ti du dain an ti re thei ema an ni chu in puan tir tumin an vo hrepa chu wang chuan an ni po hi an ril ru hel ve lak lo to ni halo tia police ani mio wangin a ma mi te ho po chu a tho pui to thin ti soya chu tianga police te a tho pui zel box si wangin khuwa mi te po chuan an ni chu melma enin an en to hial ti te ha soya anu pui po chu lo trong ve in kan fa pai nei na po mitam tak chu anon kal du lo reng ani ti na lo tui ni ve bok ma se Ravindran ner chuan eng tiang point ma laula ke chuan ka thei top in ka lo tho puyang chu tin tho puya in huam zia te halo soi luama an om na tur mun pana an kal don lai chuan khuami tam tak chu an mani to zong in ron kala an ni ho chu police la ka lo thin rim to san ni wangin local thar ta chu kut thak po an chak le Ravindran ner po chu police lam trang zel ani wang chuan an hoto ema pakhat chuan a han nam deuh seka wang chuan boruak chu al hluaya ma se SI an chuan khap dai thuin president po chu haron rol boka SI an chuan tu ma kut kan thak don lo kini hian case chu kan ron ti thar le don ngeya amai ro chu tu man in tur lowang tu ma kut kan thak lowang ti ka ti ma cheu hatita chu ti anga in ti ma wang chuan ni pui po chu an thinarim zuidu tabik lova ti chuan an lakatang chuan an kal kiang thei ta hramane thil thlen dan chu Ravindran chuan kalpa chuan soi zelin Govindan a ruang hum hasa ber tu chu police ten zona an zona sat lutu ka wangin a in ti hlum ti soya chu wang chuan Govindan a unau te ho chuan police te chu an ho em ani Sri Devi nu revama chu an khuwa pon thuyom chunania revama chu
an khuaron George Finance Department lama lo thok to thin chuan a buma thil chang zong hrechungin akazin rodian chuan rewama chu nupuya nei ta anin nei tir chuan podian le rewama te chuan in ngei lo na han nei lova ma se hun le ri te aliam hnem deuh ta ka chuan podian chuan George chu athi klat maya chuwang chun rewama chu kuta thlak thrin ani ti chuan VC te le police te chu in rolin rewama in atang chun podian chu an hnot chuka ronti bui to mi lo turin an hril zui chutarang chuan rewama le afanu Sri Devi chu an mei thai ta chu tiang te ani wang chuan podian po chu Sri Devi thi thuwa chuan rin hlel zinga telve Sri Devi chu me chen mel thatang mai ni in alano pang ema lekhabu chira a chil hle ngai zong anei om hriat ani lova an khuat langwal tam tak chuan ani chuan ngai zong ve hilani chunga ma ngai zong tu te zinga chuan se thu po chu telvea ma se Sri Devi chuan tu ma chu mit mai a mu du haulo Sri Devi chuan anuanga che chual non chu a hlawa chuwang chuan tu ma chu ngai zong du lo ni in na soitlan mai a thi don zan chuan anu mut nuwa po ani chuan le kabula chira anu chuan a mut san anu mut nuwa Sri Devi chuan le kha zekin mi papakhat a mangai tak mai zui tura kal dom thu a soya anu chu kal sana wang chuan ngai damadil bokani Ravindran chuan chumi zan chuan a duty ti soin in lampana a hon line ruangan mu thu midang hena tanga hriat thu a soya ti chuan thing hmuna Sri Devi ruang lo let reng mai chu Ravindran nair po chuan awa mu ve ta mi puite chuan an bor lui mai tuine mo Sri Devi chu thingkunga chuan a lua tau tirna sa hle mai ani ti hriata khuami te chuan makan ti in angai nan hrelo hle mai reivalowa chulai bial tu inspector chu ron kala ani chuan case ron zialutin chung lai vel chuan via rom huma saber tu chu covid na ani wang chuan ani chu an langhal pang mai chulai bial tu inspector chuan chu mini atang chuan arin hel zonga piang mai chumanin police station a chuna warshep maya a vuak hrep chu in puang thei mai don ni na ngaya chuwang chuan tharum chu mangani chu tianga tharuma mana wang chuan mi puite chu an lung ni lo ema chu khesa po chuan police te chu tho pui to lo hialan rel ta ni tual that tuan mu zo mai lo wang chuan crime branch chu in rol turin sarkar chu na ron tira a ruangan en fi na tang Sri Devi chuan naute thlani mi a pai tian hria chu tianga ni wang chuan Sri Devi bialpa nau pai tir tu chu tunge ni chu chui chuan tum ma sabera ma se nau pai na pa chu tunge ni chun chui chuak thei haulo mai crime branch te chuan a ruam huma saber tu Govindan chu ko turin Ravindran chu han tira ma se Ravindran ner chuan a inna va thlen chuan Govindan chu vasilin chu mi zan lala chuan Govindan chu police ten vuak le hlau wangin aloin ti hlum ta si chu chuan mi puite thin chu ati ur ema police tho puilo zain rel tran ta ni home minister a lekha te ziakin police te ho te chu lung ten an tong zui le hala chumin nu tharuk vel nuwa chuan special investigation team DSP hoin anon kal velaya chung mi te chuan mi pakhat Sri Devi ruangan hmuna rabar huan nei tupa chuan ring hlelta chupa ming chu parangodan ania ani chu an khuwa TV nei tlem te zinga mi ania aina chuan Sri Devi chuan TV en ve thina chumai ba ka nulami tak mai ani ni dang chuan rabar huana chuan rabar nai turin na kalji thina ma se khatia Sri Devi ruangan mu ni tak khan rabar nai turin parangodan chu akal haulo maya chu wang chuan ani chun ring hlel le zual ani chu dopin engwanga rabar nai tura kal lo nge nin zo chuan anu puitelam nain in nei na an huai hota wangin akal lo ti soya amero chu an khuwa tul thana om le taxi wangin in nei na po chun an kal chung lo ti soya parangodan chun soi zelin ruang chu a hlawa wangin khatilai hmuna po khana kal velo ti puanga athu soya in kala om nuala wangin parangodan chu an ring hlelta amero chu an han check chianga parangodan chu achia hu tlat mai Sri Devi chu arai theilo ani ti chiang ta sia ti chuan chu case chu azu zile tamai ani Sri Devi tul thana thuwa chuan CBI te po anroin rol hiala ma se ra thaing man chu thei chung lo chung thil zong zong a soi nuwa chuan Ravindran ner chuan ani chu kal sandona chu ta chuan SI anan chuan he case kan bo zui zelang nge bo zui zel lawang enge ngai dan ti na zota Ravindran ner chuan ti turin an peto sia chuwang chuan han trai ve phot la thang halo ti
atu jing atu truna nei lai chuan eng ti hom zel tur nge niang ti na in rona an kes bui pui tur la chu kes hau tak tak ani don box si an autte ho wa han ron nuwa chuan an zawai chuan kes chu chui tha in an hria thutluk na an siam ta chu kes har sa zet mai chun chui don ta ni ninga chung chu en chin phot chai an rela midang na an mu lo an hu ani lo chuan ninga chung chu an chui photanga chuta engma an mu lo ani chuan an kal sanang tin thutluk na siama ni chuan Sri Devi te na chuan vakalin anu chu han va bia anu hne na chuan an chan chin te han zota chumi pa chuan Sri Devi thom no te han en dika ale khabu te le ale khathon don te han en fia chuti ale kha te uluk taka an en fia lai chuan le khathon zor to ang reng tak mai chu han mu chuk ta ni chumi nuwa chuan a thian nu le kha hne na chuan an vakala le kha lo chuan le khathon ani chu an thon ngai lo ni o min Sri Devi ne nu chuan a soi le kha hne na chuan Sri Devi ne chuan eng chung chang yan soi dun thin tin an zota ani chuan thil thleng pa ngai bak engma an soi dun ngai lo ti te soin a thian nu chuan ngai zonga nei a hriat lo thu te halo soi vea an kur tara in thlang na lama a le khathon te chu ati bo zo to ni in le kha chuan alo soi bok an kal liam dona chuan le kha chuan Sri Devi chuan le kha ron thona Kerala pon lama na zong tura kalte har sangem hindi zirte le typing zirte hi a har sangem ti na zot ni o min soya chu thu chuan SI an beng chu a ver na zara mai Kerala pona zin chu chung changa soita ka wang chuan makati zete a soivea ti chuan SI an le naute chuan kal santani thingpui dora chuan sena le SI an te chu ti dunin eng ti zia Kerala pona zin chung chang Sri Devi chuan soita mai nge aniang ti nan ngai tua abial pa chu hindi man na hmuna a cheng thin ani nge an ring ta ne tin an khuwa cheng ni lovin Kerala pona om mani nge pon ring bok abora lai huna an khuwa tanga hindi man na hmuna om chu tunge ni ang ti chu zon chu try nan ria chumi chu an khobul na ya chuan abial pa chu an kholam chuak ani nge pon ring ti chuan hre ruang reng tak chuan VCP office lama chuan kal zayan relta VCP chuan a office chu afak lea kumsanga zako somsari pakua president ani atrangin an khuwa chuan village council ti thalom man an lo dong char to thin ti te soya an khuwa thil thleng te le an khuwa cheng te chu an lo record thlap thin ti te soin amai ro chu chung thil chu an tir don lo ti soi zuya sena chuan a hre thim lo hle a thina rim man dewa ma se SI an chuan in sung ram turin sena chu lo khap VCP chuan an ni chu tho dun puya tum lo ti chiang hle mai bok si an chualai chuan chulaya an pion vasu chuan muwa chu pa chuan zuwa du ni ti pon ria vasu chu zuma thle man tum ta chumi zan chuan vasu chu thlemin VCP officer tang chuan file chu ruk chu ti ran tum ta ne amman hu chui to pan hena chuan SI an chu vakalin an khesa an hlo cham chung chang te chu va soipuya ani chuan kan hlo thling trepa Sri Devi bial pa kha Cheruvali pona o mani ti ka hriatin postman kha thuzo fi katuma amai ro chu Sri Devi thi nu reilo te a khan postman kha accident tukin ni khur heloin om ta sia zona ka zot thei talo ani ti na lo chang postman kha thuzo fi thenga tila chu kha khes ka chui chuang nge yang halo tia chumi nuwa chuan SI an naw te chuan postman chu han zonga ma sean muzo ho lo mai nupui fanawa nei lowa accident a to hnu loka a far nuin ani chu aron lata taya a thinge dampo an thelo ti chulai vela mi te chuan an soya address diktak chu SI an chuan zon chu atum mek ti ten soi bokani chu mini chu ani nga ni ani to wangin SI an hena chuan pakhat chuan ration kan lak bel don em awatia SI an chuan bel done tin poisalak chu tuma chuta chuan lekha chu zum fuin enlen na chuan alo dela wangin a thil du tak chu zum chuak ta ni lekathon chu kalian Bombay tanga thon nia injek si in a postcard han enchen chuan Gurgaon Haryana tanga thon ani tian theta sia chu thil chu amak hle maya chui chin an du ta ni lekha hena chun vakalin lekha chuan he lekathon hi chu ka thon ani mi alo ti si kan handwriting point anglo shrim alo tia lekha chuan envelope po ka mangai lo hati boxia chu ti ani chuan chu lekathon chu a thian nu lekha ni lo midang an thon ti na nia chu lekha thon ron thon tu chu chui chu zain rel ta ni chu lekha thon ron thon tu chuan ama tha tu chu a hriat ngei pon ring
VCO office atang chuan chu address chu hriat chu thei anin beiseya amairo chu VCP chuan ani chu tho dun puya tum silo an pion vasu khan luikama an ni chu ron mu tum tian soya nakina chuan pion chu ron thlengin pion chuan engma ti theilo thu a soya achan po VCP chuan file te chu inlama lo hon dai mai hi lo nia office atanga an ruk chu lo wangin inlama hon lo ni le ngal sena thinrim chuan han thram deu ma sela tingai na silo ti chuan file chu VCP na tanga ruk zain relta SI nan chu inchua chu na ludrua file chu a mu vele ala a ma se VCP chu alo mu hil reng lova chemte chu na ron tina phone mana tum lai tak chuan SI nan chu chethutin a chemte chu chu sakin atin let ta zoka adu chu na tha thei thule file chu ama mo wanga ron kalmai mai ni thu soya amma atul thattu relan sutlum tir dan te chu soin tiang chu achunga a thlen ve hlau thu te a soya ha vauzui chuta chuan VCP po chuan tong chulo zai rel ta ni VCP file chu enchian puiturin anan chu na auta chu kowa chuta chuan chu khua cheru valia mil chalang tak mai sananandana fapa engineer zirlai mek chu gurgaon na chu na omari tian theta sadanandan chu anmani ho lobele tura khotual mi ten hena thu soi khania chu khua chun mi chalang tak ni in athu soi chun oi vioni Sri Devi thi kuma chuan sadanandana fapa vistu chu chulai hmuna chuna ron kal nge ti pon chianga amaro chu Sri Devi tha lai tak chuan Vishnu chu chulai chuno omem tin chian lo wangin a chian nan kabir chu na lo thok turin esayanan chuna tir chu zuita midang te chu sadanandan chu lo chui chiang turin ati boka chulai chuna minga tra em maya ama dozo nga chet chu khotual mi te ti lungni lo na ani ti pon re chiang esayanan chuan dakpu address chu hre to in dakpu chu halo wakana dakpu po chu lo har chuak to in athil ton te chu alo soi chuak vek thei to ama adam thatlaya athil ti te chu esayanan chuan zot fin case boy puya nei wangle me chetwal thi na thu ani wangin uluk takin ani chu thu zot fia dakpu po chuan athil hriat ang chu lo hril ve vek mai ni lekathon te chu anin 200 writing nge ti zota dakpu chuan lo changa ma se cha nai ro chu alang zui lo khotual mi te chuan police te chu tir ho turin VCP chu han lo nge na ma se VCP chu SI anan khan a vau to mi ho wangin police lama chuna tranglo thei talo ani VCP chuan anan chu muina le zuka ma se anan chuan alo ko SI anan chuan apui na wanga tul thattu chu an chui chho to thu VCP chu hrila relo te an khu chun chu sandon ti hrilbok an khuwa mi chalang tak sadanandan chu wantlang hmuna chuan ron hruai turin atia case chu an ching fel thei don tran ta ni wantlang hmuna chuan Sri Devi pathron po chu han kowa zonan lo zot mek amairo chu ani chu tul thattu chu ni lo reivak lowa chuan sadanandan chu apkar chuan ron thlenga VCP po chuan alo muak ngal sadanandan chuan VCP chu a han vin deuh khura VCP chuan a changam bok lo ani tlailama ti tura nei wangin sadanandan chuan a phan mo hle thu a soya Sri Devi pathron alo biak ve lai chuan esayanan chuan sadanandan te po an ro thlenga ni ti hria chu vele Ravindran ner chu bokoin ani chu ko lut turin atita sadanandan ron thut nuwa chuan kongkhar khar turin esayanan chuna tia esayanan chuan case chu an close fel don thule chu minila la chuan chulai mun chu an chu sandon thu a hrilta an lo cham thule an lo cham pum hlum chialo thu chu a soiboka esayanan chuan kan ngai dan chuan tul thattu hi thalai ni lovin kumsom ruk chung lam putar ni in kan hria hati te tea tul thattu chuan fapa nein chu a fapa le Sri Devi te chu anin ngai zong tin a soiboka a fapa chu kan bia call record po hei ngai thlaro le tin tep chu play ta ni ti chuan Sri Devi bial pa chuan Sri Devi ne na anin ngai zon dan chung chang te haron soi chuk ta Sri Devi te chu nam hnoi hnung zok an nia a bial pa ro chu upper class ani boxi chu wang chuan appa te chuan ani chu an nei du don lo ti a hrachianga chu wang chuan Sri Devi nen chuan aruk theyang berin ani ngai zong ani Sri Devi thi ma khan village council chuan hatlan kowa chutarang chuna in tong ti soya anu le pa te kuta alom chuan anu pui du zong tak chuan ei thei don lo ti hria chu wang chuan ama kut koi nge na nei chu hatuma chutiang ani wang chuan Kerala pona chuan na zong tran ta ni
ti chuan Gurgaon lama chuan hna nei ta chumi hnuwa chuan lekha thon hmangin a in betrin thlariat hnuwa chuan Cheruvalia chuan kut ro pui tak mai a awma ani po chu vakal ve chumi zan chuan an ni pahnih chu han che sual ta chutarang chuan Sri Devi chu rai ta ni a bial nuwa rai awang chuan a hlau thonga a thian pala chuan Sri Devi chu nei vat turin lo tur bok si ti chuan Sri Devi chu lekha thonin cross bula chuan lo turin atia ani chuan aron lam don ani kalumala biakin bula chuan lo turin an tia alo ni tur po me ni somni tin na in rem siam thlap kumsa khaza ko somriat pariat me ni somni lo ni chuan lal le Vishnu te chu ko tayam an thlenga hotela chuan thlengin chutarang chuan Cheruvalia abial nu chu wala man tumta ne ma se Sri Devi chu zan khuai nan nga ka an hak chu so ta silo achunga thil thalo wa thlengta ni nge an ngai wangin lal chu Cheruvalia Sri Devi chu wa muturin Vishnu chu na tira chuta chuan Sri Devi thi thu chu awa hreta ne arung chu wa mu ve ngai chu duwa ma se lal chun kala phallo ani chuan rin hlel a hlawani investigation ti tu te chuan Sri Devi bial pa chu an zonga ni ti a hreta a ma se tu ma chu a hril ngam silo esayanan chuan tep chu a han off maka Sadanandan po a hnual roi mai anan chuan a naute chu tui peturin a tinghala ani po chuan Sadanandan chu tuian pe a in khol mai ni Sadanandan nena chuan esayanan chuan Sri Devi that tu chu tunge ni ti kan la hrelowa engwange tha chan po kan la hre chi alo tin a han clip te a nena lekha thon wa petrin tu postman Chandran po chu awa mu chu to thu esayanan chu na soya Adam chu to thu le thileng kim ma hriat to vek thu a soiboka postman chuan na satakin an ni chu atran pui ti soiboka khajong kha Sri Devi murder case chung chang ka soi thei chu ni e idu chu ni ho theyang tin Sadanandan chu a ho tirta Sadanandan chu a che amuang tarui maya kong khar lampan chuan hre mel zet chuna chuk tange nge reivaklo chuan SP po aron thleng vele tamai telefona anin biak dana tang chuan ani po chu abuai deuh nak ti SP chuna soya amai ro chu tuna chuan thilom dan zong chu a hrevek to ti soin tuna ama man turaron kallani thu soibok ti chuan tual that tu chu waman turin ani ho zong chuan kalpheita a amai ro chu khuami te chun lo buai nuai mai a chan po engdang ni lovin tu emo puitling pakhat chu thinglera alo in khaya alo in tilum dai mai lo ni chu thinglera in khai pa chu tunge ani ti an enfia dona thinglera in khai pa chu tunge ani ti hria chian tumin SP le nau te po chu an tlan ngala maktak mai chu thinglera lo in ok lum chu tudang ni lovin Ravindran Nair ama pulisa polo tang sep to kha alo ni reng mai Sadanandan ani done mo ti lain ani chuan le kha lo hnu chi renga pulisa huneng mo chen alo tran to wangin manchu alo in ring reng lo ma se esayanan athuak chu ani chuan a chel talawani chuminia wantlang hmuna tape record an play tang khan ani po chuan anron manchuk theidon ta ni ti a hrethiama a chan po tape record ta an play kha Sadanandan fapa o ni lovin Ravindran Nair fapa Vishnu o nge ani ti Ravindran Nair chuan a hai lo ani chumiom zia chu afapa bialnu chu atha sakti nani afapa bialnu chu nam hnuai hnung mei thai fa le ngalania mowata na du lo chuwang chun Ravindran Nair chuan amonu ni mai tura IAMM Sri Devi chu zana alo ti hlum dai mai lo nia an lekha thonte alo manawangin chutarang chuan afapa le Sri Devi te chu anin ngai zong ani ti a hria an lekha chu a chiar zel du wangin postman Chandran chu abia police thil ani awangin police ho atan puina ani thu soya Chandran chuan afapa te chung chang ani ti a hreve der boxilo ani la chuan arukin an lekha in thon te chu alo chiar zela maze postman chu alo dam chu le siawangin thil thleng zong chu esayanan hena chuna hril veka esayanan le anaute horon thlen tur thu chu Ravindran Nair chuan VCP hena chuan alo hrila thil thalo zok a thlen the awangin anni chu lo do dal turin a fui por nge ani chu tiang thu te chu esayanan an hriat taka chuan tual that tu chu Ravindran Nair nge chu ni in angai ta VC ho file ayan tak nuwa pe chuan Ravindran Nair nge chu ani ti aring het zual ta ni Sadanandan fapa chu Vishnu bula chuan om ve tho sia wangin an handwriting atanga hriat chian le zula tuma Sadanandan an hena chuan vakalin afapa handwriting te chu ava en saka Sadanandan fapa zok chu ani lo ani ti po chuta chuan ava hrefia
Sadanandan chu thurual puin ama fapa ni om tak khan vantlang hmuna khan a om tir alo nia Vishnu chu Sadanandana ina tang chuan va biin thil thlen dan eng kim chu an record ta veka chu vantlang hmunan play khani thilom dan chu a chiang chho ta veka Vishnu chuan Sri Devi chu a hmangai em a amai ro chu an inkara an lekha thon te chu apa chuan alo chhir zel sia a inkara chuan an pa ber chu a tla jep ti an relova pa ber chuan monua tan mei thai fa nam huen hu zo le ngal phe chu anei du talova chu wang chuan Sri Devi chu atilum ta haloni Police huneng ma chen lo tang hrep to ni wangin hnutup dan chu ha thiam em mai le ngala police te a tho puile zel box inen chu wang chuan an chui chuak thei reng lo mai hi haloni ma se SI an na thluk zong a phatalove SB chuan SI an chu alom pui hle maya tuna chuan uniform man ha thei to ang ti a hrila an suspend na te po chu an cancel ta vek mai ni tuna chuan SI an chu a minga thatak zet to a tho pui te point lo man an dong hial ti chuan film chu alo zo le ta thiltute a top ten lo thlir zo wain kaloma lo dam mola lo hriselula film dang nerin mule thui kan tum do nia